In lo inprank leh thut takin ka ti an uar lutuk a in in ti thut thut zel a umm awm pawh ka hman a camera man ber in ho Tunah pawh i rawn thlen hman a hma an chang ve tho a i hriat tah khan amah kha a nghah ringawt theih lo a. Ai la hmam lo kha mi zawh khan hmam dawn lo a khawp a phawt in ang maw celebrate phawt a nih chu. Chhing hi chu i va inti hmel tha ve a, i va lo va inchei leh hman maw? A ku vai a ku vai tura hmarcha lo tel leh hman ta kuva kuva pahnih chu a awm a a rinhlelh loh nan pakhat ka ei a kan chhawp a tah hian tihian ka chhawp a engtin nge awm i ei ta lo zawk emaw ka ti a tunah khan a va buai thlak ang kan nu kan prank ve hlauh mahse kan inla hnai zel tawk a. Oi ha kan buai kha fimkhur a ngai tawh khawp mai kan ei leh in lampang ah chuan thak tupa Nga ve bai bai chuan a Ta zin nga in hmelchhiat te reng in van hmeltha ta ve. Enge my dear e kuva kuva kha chu e ei lo ei lo phal khan kan ring bawk si lo chu vang chu nia. Ka ei fimkhur khawp asin kei chu. A ropui e.